kan buat saya tin ni kum sami som di pangakan kausan show tu tadi refreshment committee secretary in da boy khatma fatur na tel ngai lo ni ya tin no man lu se man be lo refreshment na fatur tu mian da that me ya chuan phang to kan tui chawa kan kausan ka kuma hian refreshment committee hian chairman te le sip tu te hin poi bo khom ba an ni an fela an tha chuan mi helai kausan tu te no roi kan bo se te bo hin a fel fai china amar sur a shroi tu te an fel lo chuan an tha to lo chuan roi kan bo se bo hi a fel fai lo te lu chin an shita chu boina a Christmas lo kan che po han chet pel na chet fu to lo na kan na pin kan shia chu chuan dil ruwa del le khop maya thara hian in tin nge fel fai le so din roi kan che thenga ko shan mi pui mi sang khat sanga fel se te hian the le put in dim takin in tin nge roi kan che theng ti me tu na ril ruwa a lian khop maya amina shoi tu han di chuan thil ngai tu te ngai tu nga te lo tam em me ya chu chuan boina thu sei tu ra ro kan ni na in bu se na bo hi ati phir ang khop me ya ngai tu na a sakhat lo khop me ya trong tra na ma te ro trong tra na ma te min lo pui kam mo le mi ti kha kan sui ma sa ani kan thu ma sa ra chuan masabara san tira pui dom yang renten buena hian hange to hol kan tua Philippi committee nan te ko pol le thon kan sirta pathian thunda ka khan kan huwa kumthar kan suang ka ya kumthar kan suang ka hian kan nungla thil om thil ko to te thegila malama thil om te bana sumi ta nei po se tu suan te ko pol hian Philippi committee kha sa chu boina po hian ring tu te hi min la cha ra ni ti hi shathar ma sa ta la chen kan sia mishing te hian pui tling po kan ne no po kan ne ke mani phak to ka hian kan nun ko nga har sat na te mang an na te tin pathian du lo so thil dam ta kan tok china the hil de kan du chin thil suwa kan ti te thil thalo kan ti te dam ta kom china ni chu chuan kan nun hi a chau du khop maya eng tho tak ne kan hriat te thovem tak ne kan hriat te han bel sel mi tu ben nun har san te nu to ve thowa mi te hriat lowa pathian ma ru ko chung lu tung tra thin te an ni tho thin chu ma chu mi zong sa da san kan to ka chu har san kan to sang mang chuan setela hian min boy be atum china eng ma ini lo kha in khom po so lo trong trai ko chu lo pathian thu pui oi tak meu moni rom bo to in ti ve sia in khom ve fo sia ti hi dum le sia tin kan thil lo ti sual to te mangin thil thalo kan lo ti to te mang hian seten hian in boy be tu vo thin ani chu ring tu pui thin chuan I kluk pha na mong lo vin he kun thara hian thil thalo kan lo ti to te kan hriat rem thil thalo pathian du lo zo kan lo ti to te tin kan hriat mi lo thil thalo kan lo ti to te po chu te po chu setan an thiam taka ama kan neya lali su krista kan phat san thela tu man ram man tum ma sala min ti chak tu ata na hong so ka heti hian ka lo ti to a thalo ni heti hian ka lo to kom to tu ka ni lo ti tura rilu siam thar turin voin kum thar kan hona kan hian rilu pui tling put tum ta ila tin kan in cha ma sa ni